Aw helaiah hianin theirah sen tuam mai itawm em em mai hi a lo awm a hei kan hria in ka hre lo a ih kan pi leh pu te hian hming phuah in lo uluk lo khawp mai a sial nu chhu an ti a thenkhat hian hmu chau nei hian kan hriat pawlh a hmu chau nei hian in in a in ang chiah lo va thil in ang teuh deuh mai a ni a amaherawhchu hmu chau nen erawh chuanin ih a in ang lo a ni tih kha kan han sawi hrim hrim duh a hmu chau chu a rah hetiang hi ah a sen vat ang hi a ni ve lem lo a ih hmu chau rah ah chuan chu chu hi chu a sen a bakah hei ah zahmawh thil ni lo sela sial nu chhu tih takah hianin chhu han tih takah hmui thap mai a ni hmu chau ah kha chuan tiang hi a awm ve lem lo a eh thil tui ve tak mai kha a ni a sava te pawh hian an tlan em em thin a hei hi sial nu chhu an tih ang kha a lo ni ta a hmu chau nen erawh chuanin kan hriat pawlh thin hi thil dik lo a ni tih kha kan han sawi lang duh a hei kan hmuh ang hianin a hmul hi a awm ve a ni ih hmu chau ah chuan tiang hi a awm ve lo a hei hian hrawk a ti zah a ei tam deuh phei chuanin ei tam loh pawh a ni tho a khuh te hi A siam awl em em mai a ni, han ei hian hrawk hi a ti za ve thin. Mutauah chuan khatiang kha a awm ve lo a ni. Ngai hian hei lo rah sen tuar mai a mawi khawp mai a, hei a hming nen hianin a inhmeh lo ang reng viau mai a, sava te pawhin an tan em em thin a, hei an lo tan zo deuh titih tawh a, a mi tan chuanin thil tui tak te pawh a ni awm e.